Kumzan ilai mai liam ta khan Japan rama Okinawa karate master ro puilutuk Sojiro Kuruna ya china khovela karate thiam berle chak berashiat ni in avoi khat nekle ka po mi atha theya wangin mi zong lauron ani china a black belt chu aro puizia chin chian a ngai ni in mi ten an ngai hlu hle ani kumtam tak aron liam le hnu chuan a fapa Tatsuya Kurunayan a black belt chu aron ro chuna ani po Sojiro angchi a mithiam le chakani nima sela chu black belt chu din mun lo oma a tatlat Tatsuya elpui gangster Tagawa an chu black belt chu azong ve meka chu belt mi zong ina an ngai san mangchuan Kurunai karate thunei tu dik tak ni na chela sum hu na na manatuma chu mai baka chu belt mangchuan khovel karate thunu na tumani nikhachu chu belt ru chuak tur chuan Tagawa le a ho te chu Tatsuya ina an vakala Tatsuya chu Tagawa thui shruai te nen chuan an in be ma se a thei to palo be letin chung miswal ho chu a hne ta veka Tagawa an belt arudon chiatia Tatsuya chuan vatnekin Tagawa chu a thal der nima sela a hnung lamachang Tagawa thui shruai pakhatin sem nen aron be thut chumi chung chuan Tagawa an belt chu ru chhuakin Tatsuya fanuno pangjok chu an kidnap tel nge nima sela chung miswal ho chuan a fanu upazok ayaka chuan hnu chhia thunga a chanpo ni khoshalova a chu a thiemo anti wangani Tagawa le a hote an kalyam hnu chuan Tatsuya po chuni khoshalovin a zui ngala relote hnuwa Tatsuya chu ron har chuak le in ayaka ilama chuan avabok pheya a hnung zanga chumin aron har vele ayaka in apa hliamna satak tuara thilek leka mu chuan a thong hle a Tatsuya chuan a thi ma in a fanu chu Sojiro beldik tak nen Okinawa chu chua santur le ron let le to lo turin a cha an hmel ma tilaka film khur tura cha bokin an chung koro Sojiro bel chu veng him thla turin a cha ni relote ya Tatsuya chu a thi zuita a ayaka in apa thi na chu atwar na tak zeta na sataka tap chuakin bel chu nge takin a chel thlatani kumso maliam hnu chuan ayaka I chu high school zirlai lo ni to in cinema na athok thina zan khat chu na tho na a om lain mi papahni hian me chenu pars an ruk sak lai hi a muwa chuta chu nu chanpuina dila lo aulom lom chu wa chanpuin a karate thiam na mangin ruk ro ho bek ruk chu olsam takina chu sak anei tu hne na ape kirlai chuan mi ten lo thlir thupin an lo fakloi loya hero ang main an ngai mi pui pung khom te chuan thla an lak sak ta sup maya nima sela mi ten an lo shat na chuan a omati nuam lovin she omati hle apa thi nuwa changkhan anina tak chu azep thlata atho pui miki le achung te hne na a cheng ve ani relote ya miki chu ron thlingin mi puite chu a kaldar tir ta hloma ayaka I thatlo zo chuan ayaka I chuan mei chenu chanpuina dila lo chap a mu khan a ngong le tur po ngai to lek lova a chen ngal ringo thuwa soi chuaka an ho konga po ayaka I chuan a karate thiam na manga mi a be chu a in sir thu soin mi ten a karate skill an shat pha chu poya ti hle a lelama miki po in karate wanga ayaka I pa thi dan kha lo shat ve boka wangin ayaka I chu film khur zwal turle in swal na atel to mi alo turin alo fui ve boka ayaka ipo in karate chuan boina athlen ni in apom ve a mase karate manga mi te achana piangin apa kha choi moi thin ni tlat hian a shiani chutia anti ti zelai chuan ayaka in ko la donga karate school nei tu pa ni in cinema a ayaka in swala muwa changin a school a kalturin ron somani atira ayaka in alo hnial phota mase karate school nei tu pa chuan angen na sa tak e mawangin batlo ve shim chu apoiti talova ama chawa kal chu a she ve dewa wangin miki asom nge
Sojiro bel rutu Tagawa chukal theilo wheelchair man ngaya lo ni to a Sojiro aru atu anga insoin summu nan mi a train china chumin nuwa ami train te chu global munition market a tel tirin sum alalu ta cheu china ni Tagawa chu training room ma avaluta chuta chuan azir tir zinga thachung chuang shole ki ta te kan mu assistant Maria Isoidan chuan shole ki ta te chu global munition market a demand sang le a chuta Tagawa an Maria ichu clienten a red let ni pek an in huam chavin show achu athon chua tur thu shil she turin a cha a nima sila ki tha school instructor ro chu thon chua tum lo a thaber chu atana da aduani Kithan zirlai te hna chuan karate chu mel ma te tha na na man tur ani thuwa zirtira chutia in zirtir na hun an man mek lai chuan kil khata zirlai lano pangtak sakura I chu amma in alo in zirve a Tagawa an a mu chuan angai thei ta thlat lova a hnuaya thok te hna chu no pang skill luilutuk lo practice chu top tier turin thuwa petangal an ludna ti san ani zel theinan Maria in Tagawa chu Sojiro a black belt diktak zong chuak turin arona khoya emo tatsuya chungte zinga mi tu emo berin an coloring tlatani anu deva Tagawa an ki ta chu meeting room a kovin American client te tan ni relo te hnuwa showboat sai turin atia ki ta po in lo pomin achua ma in black belt lemzok Sojiro ata nge nia a hria chu za ana chibaya buka achua nuwa Tagawa a na thok pakhat chuan Tagawa achu ki tan thodik tak a hria chua huna a ngong tur na tur zia chu a shil ruwa chuta Tagawa a thin rim lutuk chuan amma na thok nge chu na taka hnekin a that zui ngal der mai chu vele hunkal to aron lang Tatsuya akhan bel rutura Tagawa run thlen ma khan Sojiro bel dik tak zok chu alim ne na thla thleng dai aloni chu bel chungchang an soi zom ze lai chuan assistant in cinema a ayaka I video viral chuan amitalak riau thu a soi chuak ta a ayaka korenai chuan a ming chu ayaka ikaga mia thlak ma se Tagawa mi te chuan Tatsuya fanu upazok kumsom liam ta a thitoa an ngai nge kha ani an ringtlat thunga kurena inia apa thi lai mit nge ya mutu alo ni na le Sojiro bel dik tak nei ni nge ya anrina wangin Tagawa an akaya ichu amale asum don na atan noksak ni theidoni na sheta a chu wangin assistant chu ayaka ichui zui turina cha ngal ni engemo zat nuwa ayaka ichu karate zirna school pakhata chuan ava inlana zirtir tu pa in ayaka ichu azirlai te hna trick chen khat entir tura angenangin ayaka in engemo azirtir ta a choti lai tak chuan Tagawa azirtir te zinga no pang berle train chat ber pani sakura ile achian pakhat anron lang lol mai Antumber chu ayaka ibeya andi na tak hailan ania relo te chungin chu hmuna zirlai dang zong chu an tlom ngal vek nima sila an master ber khoyan tumlai tak chuan ayaka I aron enroll veta ayaka I chu apa in kurinai philosophy karate chu inven na ani thuwa zirtir china lelama Tagawa zirlai te ero chuan karate chu melma te tha na tur ni anga zirtir ani thung Tagawa zirlai te chuan midang zong chu hne vek ma se ayaka I chu an chau ruwa la lo ni lo olsam takin ayaka I chuan a hne ngal thuaya chuta sakura in ayaka I chu korenai ti naron kauthut chu chuan ayaka I chu a thong tak zeta a chan chu kum som chung te meu ani na dik tak alo thup thlat to laya korenai ani na aron soi cha thei wangani an in beizo nu chuan Tagawa an ayaka ichu Tatsuya fanu upazok ani nge ti achiang ta a Sojiro bel dik tak po akol nge yaring ani ayaka ichu tha a bel rup chwa chu atum ber ani le ta a chu bel mang chuan Sojiro rolo atu dik tak ani nge ti fia atum thlatani ayaka in thil thleng chu miki a shil ta veka ani po chu thil thleng chuan a thong hle chuti lain Tagawa school a chuan training an nei lain ki tan sakurai chian pa chu asoi sa shepa
ma se Sakurai a khoidon chia tia Tagawa chuan top tura lo shilin Sakurai chu Ayaka ibeya beldik tak zog ruk sak turin acha chu vele Sakurai chuan zoite in a thian pa hne na chuan Ayaka in karate chu in venan chawa man turani thua soi kha adik tak takin a ring emazota nima sela a thian pa chuan Sakurai chu ngoi tura shilin athu soi chu midangin an lo hria ani chuan buaina lian zok an to thei thua shilani atuka chuan Ayaka in karate practice lain apa thu cha nunung ber Sojiro belt veng him tlatura ati kha ngai to achuaka chuti lai takin ahma a Sakurai iloding renga mu chuan a chong hle Tagawa thu pek angin Sakurai chu Sojiro belt rutura run kalania ma se aril ruwa buai noi ti chu a mela alangreng Ayaka inena chuan karate chu mi thanan nge mani inven nana man tur ni zok ti chu azon non le a nima sela Ayaka I Sakura in ani na dik tak alo shiat ngala wanga la shil hailu tuk chuan Sakurai zo na chang mai lo chuan engtin nge ani na dik tak a shiat ti chu alo zot le chuta an zo na a chan na in pelo ve ve ta chu an in be chan ta ngala ma se an in be lai tak chuan kurenai karate an mang ve ve ti an she chuak an pa khan alo zirtir dan chuan mi tu po move in ang mangan be ani chuan chian an ni thua shil china chu wangin an ni pahni po chu an top zui ngal Ayaka in Sakurai chu a unau nu hun rei tak alo hlo to kha ani a ring hlel ta chi a Sakurai chu engthile motal ala shat le shat lo azo tangal nima sila Sakurai chuan soimai tur a shat lo wangin Ayaka chu in ring renga om tura cha in akal san zui an unau chuan an no pan laya an pa ina zirtir thin kurenai karate kha an la sheve ve ani lelama anina awanga buai noi mai Sakurai chu Tagawa skola valet le in ani na tak tak shiat nge yatum Sojiro belt aruk chua thei tak lawa wangin Sakurai chu karate azirna skola achak ber showan nen an in beitira chuta chia chuan apa ina shilchin karate chu mi thana tur ni lovin inven na tura ni ti kha she chuak zokin showa chu abeleta a hne der mai azirlai zinga chak ber mai Sakura in a hne thei chu Tagawa chuan makati hle a Sakurai chu chuti taka achak na chu kurenai thisen kai ani uwang ani angem ti chu angai to berani chuta Sakurai chuan Tagawa chu thudik tak shil turina vota a chu vele Tagawa an thil engkim shilvekin Natsuki kurenai ani thute Sojiro bel ruk chu atum dan tele apa atha thute ama nge po chu an kidnap tel thute thlengin asoi chuak ta veka ma se apa in lo buma belt lem zok an lak ta ka wangin tuna chuan bel dik tak kol tu Ayaka I chu tha bel dik tak ruk chu ale chu atumani thua soi ta veka chuta Natsuki in Tagawa a halo kala wangin assistant chuan aron khongthlu ti chuan asoi saklai chu video a recording Ayaka I an vathona a unau nu nun na aya Sojiro bel ron keng turin an vozui Ayaka in video adon rol chuan a unau nu chan turin Tagawa karate school lam apan tangala chuta chuan Tagawa assistant Fuyusko hawa mu apa tha saktu kha ania Ayaka in a unau nu chua turin shil nima sela chu pa chuan chua tum lo Natsuki chu karate thiam tak ni tura akum tel an lo train thu in a lo changa relote a Ayaka chu Tagawa mi te nan hwal ta thup mai chuti lain Natsuki chu a unau nu thilai en tir turin hol laman pan puya chuta a unau nu thatura hol lampan atla na mu chuan ama chelbet tu pahni chu bein atal chhuaka hol lampana akal lai chuan a thian pa atokle atira Natsuki in a thian pa chukal son turin a shila nima sela akal son du lawa wangin an insual angai leta relote a thian pa mai baka alam panarun plan palian le chak tak tak te chu a hne zela te viau ma se amma aya ale ta lian te po chu alo hne fai ta vek mai ani chuti lain Ayaka I chu in chunga anau zongin avachawa chuta chuan ki tanen an intong Tagawa po aron lang ve ngal
kita chu ayaka I thatturin a hrila apu lakarin kita chuan ayaka I chu abeita ngala palian le chak lutuk ani awangin ayaka itan po chuan ne mai thei ani lo kitan ayaka I chu athat mai to don tia natsuki aron thlengve cha kita chu aron be ve ngal meiche pahnih ten tangtlanga an be mu chuan kita chu a hril hai le ti chuan ayaka in natsuki chu a uwani ti a hre chuak theim azot tagawa ron inrol vatin ayaka I chu Sojiro bel ron pe vaturin a vozuya chu vele ayaka I chuan tagawa chu apa thatu ani thule a unaw nun ti chetu ani thu sei chuakin kurenai karate ti borbang tuwa apua ti chuan Sojiro bel diktak chu phor chuakin leya chuan ada tawang mai chu chuan tagawa chu ati thin ur hle a kita chu bel la turin thu apele nima sela ayaka I chuan phubalak nge yatuma bel chu khoitir hlek po atum lo athusiat zong chuan kita chu ati thin ur hle a atira chang tagawa an mi zong bumin dora soi rengani ti a hre chuak ta tagawa athatura atlan phelai tak chuan nunglama thuama hre zuya chuta a hoile chu ayaka ite unawin kurenai karate an pa hne na changa an zir chu an lo perform hi avamu an unaw chuan kita chu beironin Nico Shelovin an thalder maya tagawa an unaw te chu vapanin kal thelo em an be thelo thu soin anui sovel nima sela ayaka I chuan an pa tha saktu tagawa achu kurenai karate mangnge chuan alo that zui ve ngal chumin nuwa ayaka in bel chula in anaw nen chu mun chuan chua santani ayaka ile natsuki te chu Okinawa a an let to a Sojiro bel po chu a na turik taka da kirle in an unaw chuan hunrei tak liamta a an pa ina alo zir tir thin kurenai karate chu an chomdung ta zerani